sem le bialnu moli an thianpa kal nen chuan sem le moli in lua tur chu an chei hnuma apartment lua lum lo ani awangin a hlui to hle an theih to patha a chei an tumani sem le moli hi hun rei tak in ngai zong to an nia nu pa ni chi alo ma se anin thren arin om to lova in hual to an ni ber mai ole video hi like in min lo share sakla channel hi khongain i lo subscribe ve don nia Nitin movie munom tak tak ronda ziah kan tum don ani sem le kal hi thian thatak ni in beng pakhata na an thok duhna sem hi kaisan mabak ani nge elevator a chuan chuangin kal a khu khera sem chuan na kher tak tak ve anga bia in chuang ve dang ho chu am phok lek ti maya ani na taka chuan an thian dun fiam thu tho ve dan ni in midang ti mang an vel chu nuam an ti dun hle moli chu in lama aboi ve hle maya bel votu ni in hlum mangin thil chi rang asiam thiama kut them thiam tak ani baka apasal hual sem pon na thatak aneya an malam hun a eng dunin chungkwa po din sela ngai tu om tur an ni ran lo moli milim boy pui chu apasal na thokran ho chuan aron pui vata kalpo ron thleng ve ngalin kal hian sem abos endowa thian dang an koplem lo bok nen anin po hlom hle ani apartment drop tak kha an han chei hnuma tuna chuan engkim a fel fain lua zui reng chak om khopin an chuah theita ani zana chuan sem chuan emaw ril ruha na anei ti hriat takin a mela alang chuaka moli chuan aril ruha na le avei zong chu zotin sem chuan thil tha anuna a thlen ve hian an bole mai thin thua changin a hna le moli chu chan mai a hlau thu in a changa moli chuan a hmangai thu hrilin a pasal hlau thon na chu a hnem ve zinglam dar hria po chuan moli chu amu hil lei theilowa ahna thona pindana chuan hlalung run tak ngai thla chungin na athoka sem chu ron harve in anupui thil siam lai chu an puya zantira anti to reng sia sem chuan bialnu chu jing tuamin astratuta sa pawh hi chuan in nei ma in stratut an poisa lo hle atuka chuan benglama sem te thian dun chu anin koma sem hian account tam tak drug dealer ho sum chevel chu khoin aboi hle maya account pakhat hong chopin account ranga poisa ho chu account pakhata da lu vek angaya a hlotling ani vai chuan dollar sing riat lai lo man don tur anei bok a thianpa kal chu hrilin a account khoi meka sum tam zia te an hrila kal chuan kalo boi pui sakang che ti in an hrila sem chuan narin ama chin fel atuma kal chuan sem le bialnu chu zan lama an ti tur te zotin sem chuan movie en an tum thu in a changa kalpon akal san ve mai an movie en zo chu ho in ke in an kala an pani chuan ti in moli chuan in nei adu to thu an hrila moli chuan min hmangai thu hi min hril ngai mi lo ti in be sei nei ru takin an zota semero chuan mitam takin an kopui te an hmangai thu an hril thina ni masela an rin om ngai chuang lo hmangai na hi asoya soi chi ni lovin atakalan tir chi ani ti in anupui ni mai to tur moli chu sial hok la khui theit luk zeta bia thu thlum an fa a moli po aluang liam ve hle an bulmaya chuan mel hriat lo mel bum ro deuh pakhat hi alo om ve ya boina a hnai ti hria in rang takin kalson antuma chu mel hriat lo patling rim nam thur chuan ron bein silain avau beta sem wallet chu dilin sem anupui hual moli chu kut athak pa a sem chuan wallet pek mai po a hre lo veinen bialnu kut athak chu thin rimin anin beizuya chu pa chu tlan chein sem chuan a zui thuaya phalovin bialnu ngai ven turin arom kirle thuaya nima sela abei seilo thil a muta bialnu chuan lung chhezet thian a chat thamai tur chu alo ku a misual pa khan sem akapa sem tharau chuan ataksa chu sanin thi chongin alet reng mai
Moli chuan trampuin awin amang ang hle maya ni masela sem chu chan man ani talo apasal hual a in nga na amalam hun zong zong abula man ral atum chuan natlok na le in rin lok na hau lovin misual kutuarin aboral sana hei nge hi ani khuaruat lo di chu sem ruang chu damdo in lama lak ania detective lampon Moli chu zona an zot vea ni masela tul thattu ber chu mel hriat lo ani sia boi thak takani sem chuan putar thi to tharau chu mu in chu tharau chuan achunga thil thleng chu pomdam turin a hrila mithi to tharawin an taksa a chuasan lai te chu an mu thei to ani sem chuan a chatuan mun alapan du lova ama avuina a anupui hual le a thianpa trape chu mu in achunga thil thleng chu angai thiam lo ema mangai te kalsan an ngai thin hi chu patling thuak a boi nuai theiani thlamola chuan mel hriat lo mei che tharau pakhat mu in chu nu chuan an huya semero chuan a beng khon lem lo Moli khongai thlaki chuan a bialpa an vuiliam tak chu angai ema dan rual lovin a bianga mit tui a luang le thin a bialpa tel lawa khosak chu thlasik wanglaya si hatlanga tui vota in bol ang main akhira ni hnuaya thil om zong zong hi achul vek ani bermai a hna a aril ru a pe theilova fawang boruak nuam tak chuan a bialpa sem rim kha ron kengtelin abula omemoti in a minglam mewin a kopal le thin lunglen na hi zong in dem vak thei ni hek lo le sem chuan an zo te chu room thain zo te chuan alo mutheya zo te kho sak phunga tangin Moli chuan sem tharawin a ompui ti a hre thei bok lo a hnekin a mangai sem tharau chu voi khatal mangtha le tura mu acha kani atuka chuan Moli le kal chuan sem bungrua an thlir ranga trangkai to lo tur chu kal chuan pai bo atum bok bungro zinga pakhat chu kengtelin Moli pai phallo kha ania Moli chuan lak sakin kal chuan thlafam ngaya in khung reng zong a thalove a thizok po ini hleinem ti in hruai chu atuma Moli chuan thin rimin a beng tamai in thiam lo le hnu in kal chu ngai dam adila a thianpa bialnu a thianpa in a thi san tak chu ngai sak takin a len chu puya adam te bok hian khovel par an tlan le thin sem chu in chunga tangin tharau mai ani sia engma a khoison theilo kongkhara chuan lu tlang an tuma a be seilo doin ama thattu misual kha a mule tlat wallet dila in tiboi ta kha ania engwang te hrepa an ina local nge ani reng a hrelo misual patling rim na machu be an tum thrina ni masela tharau tan ti theih atlem si ti vak ngai na a omlo misual pa chu in chunga chawin thil zon engemaw aneya chuti lai chuan Moli alo ho ve mek bok misual pa chu abiruwa atha tak bialnu chu it mel takin an mela semero tharau ani to awangin a mu thei velo sem chuan zo te chu ti thain misual pa maya a ham tira misual tu ti hriat lo chuan an in a chu san pha ta ani sem chuan kongkhar chu paltlang thein misual pa chu azui ruwa sapoya zui thlengin rela azui luta tharau pakhat nel om lo zet thian lo mu in karela ni hi chuasan roti in sem chu alo soisa a chu tharau chuan maktak main bungrua a khoi theya sem pon mak ati ve hle misual pa chu zui zelin willi lopes ani ti a hre theya a chena ina chuan zui thlengin lopes chuan kholin mi abia a Moli alo ho mana wangin ale khabuzon chu a mu man lo thu an hrila sem chuan tu emorwa man awanga tha ani ti a in hre chuak theita ani sem chuan ti theivak anei lo awangin bisul pa chen apartment chu a chu asana tharau be thei sap zol nei mi dor chu mu fu in a loi luta Mrs Santiago chuan apasal thita tharau biak po alo tum mek zol nei nu chu ron chuakin odamei ania a mel le apian chu a zol nei lo ve khop mai Mrs Santiago rin theinan odamei chuan tharau biak po chu an tuma sem ring lo lutuk chuan lo trong khumin sem trong chu a hre thei tlat a assistant te tronga ngain odamei po a boi ru hle
nimasela sem chuan atong a hretei ti a hriat nu chuan anin soifi a sem chuan a bialnu moli number pe in biak sak turin an nge na odame i chuan moli chu kholin seman hril du che anei ti in an bia a moli chuan alung lena chok tho tura mi om thadu lo ho fiam thuwa ngain alo beng khon te chiam lo sem chuan moli chena ina kal turin odame i chu an hrila misual pa khan rok atum le awangin film khur tura cha adu wangani odame i chuan sem chu narin sem thin rim chu zan khua in azaya odame i po amu hil theilo tharau tong chu tu man an hreve thei si lova odame i chuan amal tot tlok mai abeidong lutuk chuan sem chu top tir tumin atir na kal chu atum ta ani atuka chuan moli mu anwatuma moli ero in kongkhar alo hondu lo moli tuk verzona chuan dingin sem hril angin abial pa nen chia an hriat thuruk chu soichuakin moli an hrila aki korte hringa a mingzia te soichuakin moli po chuan odame i thil hriat chu mak ati ema wangin aron hmuwa odame i nen chuan in hmu in sem nen chia an hriat thuruk a hriat ve zela wangin odame i chuan abial pa sem tharau a be thei nge ni in angaya odame i chuan sem hrilang che in sem chu tha ani thule a thatu po willi lopez ani thu an hrila lopez a chen address chu hrilin kalnen an len chu hlana an in alu ruk thute sem wallet le an cha bi misual chuan anei ve thute an hrila asahim nan police lama thlen vat turin zol nei nu chuan a hril ta ani zana chuan an thianpa kal chuan moli aron hmuwa zol nei odame i thu hriat zong chu alo hril veka a thianpa chuan alo ngai serious lo na sa chuan lam asiam zunga kal chuan police lama thlen ngal ngot chu mi pu ming chiat na ani takin address a chuan kalin lopez chu mu kawatu mangti in moli lungdam nan an hrila abianga chuk zau pa in misual pa omna address lampanin a chua san ta ani sem chuan a thianpa chu azui ve zela misual pa chuan alo be ve mayang ti a hlau tak zet kal le lopez chu in hmu in sem ngai a thatalo misual pa le a thianpa chu an lo in mel hriat reng maya an ruah manna a thi ani ti a in hre chuak ta kal hian lopez ruain a thianpa wallet ruk sak turin a hrila sem wallet a chuan sem boipui mek dollar million li lai omna account pin code hriata sem dollar sing riat chan adu wangani a thianpa a phiar ruwa theih na hial a thlengta lopez chu film khur turin an hrila sema le khabute chu aman azon tur thu a hril bok poisa chu an ching fel vat ani lo chuan ri lo tol ru thin ho chuan an tha mai a hlawani sem ril ru anatak zet a mel ma chuan that se a hrethiam thian tha anga in phiar ru in engkim chu sak atuma anupui hual po chai tluk nge yatum tharau mani se a thin rim tak zet suma wangin a boi zota a thianpa chu khoi an tum thina nimasela ti sa anei to silo semril ru chu a ke som ani ber atuk zinga chuan moli chu police station a akala uili lopez sungchang chu reportin zol nei pakhat thu sei zong chu police ne na chuan a soi veka police ho chuan an ring lo hle moli ngai thatnan lopez su nu an chuya poi khoina engma alo la nei lova dan mi da tanga thlir chuan mi fel tak ni in khom khes tak nial pon lock up ala riak big low odame chu police chuan an chui vele a idlem siam mi bum le dan phallowa sum don na akal pui thin thu an hai langa moli po chuan odame chu arin lo pha ta ani kal chuan sem pin ko chu nei to in moli omlo hlanin an in adapa sem le khabute a muchua kani rita miller minga account hongin dollar million li account sang atangin a transfer theya hlo anei that ba ka a thianpa sem chan ai a eizo veka a hlim ve hle sem chuan am poisa chu chu saka a thianpa talboi tir atum ru ve hle tharau ani sia engtin tak mala angmo moli chuan sem ngai banzai a rel theilova ngai tua lo lai anei si lo thudik engma a hrebok si lova sem chuan angai tua ve hle kalkha ron langin japanese apple aron kenga coffee in dunin kal chuan akora ati boluya
a thianpa bialnu chu chhai tluk atum ru khop ti chuan moli chu nukul truawin ati ti puya aril runem lai chu mangtangkain an kisa an thlen thuima chuan seman ama thalak titla in moli atop tira kal chu hotirin moli pon abil pa thianpa in angai sak viau chu alom ve hle atuk zana zanria kil dun antum nge ani sem tharau khan alo thlir ve renga a mangai moli chuan bum atok mek si tharau mai ani sia avalai nat omte renge sem chuan sapboya a tharau mu pa kha hrechuakin bungrua a khoi theiti a hrechuaka chu tharau chu mu in bungro khoi dan zirtir turin angena chu pa chuan lo zirtirin ngai tuana kan man na sat chuan kan khoi thei nangpo I thluak mang na saro ti in a hrila sem chuan atira a thei mai lo ma se atumru boka tuna chuan engkim a khoi ve theita odamei chu va mu in pasal sun to midum nu pakhat chuan a pasal biak po alo tum ve a tharau pakhat chu odamei ko chunga lutin odamei a thin rim tak zet tharau ho chu an vain a chu tirta ani sem chuan odamei chu bia in ritamilar lemchang turin a hrila odamei chuan lorem ti in benglama an kala boi pui poisa zong lak chu avek an tum meiche pakhat mu in kalan phone manga account a hon sak thu an hrila Rita Miller ani thu soin a signature an lak saka Rita Miller chu tuman la mu hek lo le sem puina awangin a thu soi adik zel sia rin hlel ngai na an hrelo poisa tam tham pe chuak thin Ferguson muturin gat pakhat an bia gat ne na chuan Ferguson ne na Christmas party an man ho to thu hrilin sem thu ang zelin atronga Ferguson a hi a fingwar vak bik lova baka khamizan khan arui hle maya engma chiang takin a hreto lo Ferguson chu mu in a fate chanchin an zot nga la a hriat chian ema wangin Ferguson pon a ring hlel bik lo Rita Miller ang chuan $1 million li check an la chuaka Rita Miller minga om account chu an khar ngal bok moli chu benga ron kalve in odamei chu a muhmanang ti sem chuan a hlau hle maya paper titla in moli boilai chuan beng chu asan antuma moli ero chuan aron muhman tho Ferguson hena kalvatin odamei khan enge loti sem chungchanga soyem ti in anzota Ferguson ero chuan Rita Miller ani thuwa lo changin moli chuan mak ati hle kal chuan Rita Miller account chu check-in khar ani to ti a hretheya sum nei tu ten ron lak chu an tumni ani nge kal atal boi tran computer chu khoisak tu an omni nge in angaya tu ti poni se zon chu nge atum misual poisa ania a khoi tu ber ani awangin anun atana hlo om to nani an poisa lak chu man dan tur odamei chuan a hisab vela a farnu te chom thawa tum thu le an in lu mek chu a building chopa le adu thu te sem an hrila sem chuan misual poisa ani awangin a hlo oma an ron zu yang che nan pani te hna son hlan la Saint Joseph biak in saktan puinan pero ti in an hrila odamei chuan a ui hle ni masela a poisa ani si lova sem thuang chuan ui tak chungin a peya thin rim takin sem akal san bok kal chuan poisa chu a chui ve zela hriat bel ero anei lem lo Rita Miller la account lem ani sia tu in nge la chuakang rin ngai na reng a hrelo sem chuan bungrua a khoi thei to a thianpa chu ati thai ve hlak sem chuan ti thai chun zom zelin computer a engkim ti kholo tu chu semani ti in aziaka kal chuan a thianpa tharau an zinga ala cheng ti a hre theita ani kal chuan moli va mu in atal boi viau maya sem chanchin te zotin moli pon mak ati hle moli chuan zanria kildun puya min soma I man lo chuan khol talamin ron hril tura lom ti in alo chang veya kal chuan a pasal sem chanchin chu an zot zela a pasal be thei anga an soi chu tu nge hriat atum ru hle
moli chuan odamei chu ritamilar ani thu le benga a hmu thu alo hrila kal chuan poisa la chuak tu a hriat theih pha pumna chuan lamin moli chuan damdoi alak saka sem tharau nen chuan buain poisa min pekirani lo chuan moli ka thatang ti in sem tharau awawa moli hna chuan darsom pakhata kalokirang tia hrilin odamei man turin a chuak ngal ani odamei chu sem chuan humasa in kal le lopes ama thattura an local tur thu an hrila rang takin nu thau ho chu an biru ngal lopes chu sem chuan ti buain lopes hlau hlopin atlan chi a motorin su in athia hrem mun ram hoi hoin atharau an labo zuita ani sem le odamei chu moli in lampanin an kalvata moli chuan loring hlelin kongkhar a hondu lo nimasela sem chuan akor hak le abeng be leisak abe thu hril turin an hrila odai chuan hrilin poisa thir alir luta sem chuan lo thununin moli pon aring veta kalan sem a phiruk dan zong odai chuan a hril veka odamei taksa chu sem chuan lo in a hmangai moli nen chuan in thlahlel takin an lam dum le ta kal chuan moli in aron thleng ve a odamei le moli an chuak rungal kal chuan umzuin odamei amana moli chuan lo chanin a hne lo hle sem chuan ron bein kal atlan chia sem chuan umzuin kal thian te phiruk ching miten om chu chasualin dar thalangin a chhun hlumta ani kal tharau po chu ramhuai hoin hrem turin an labo ve bok sem tharau chuan a chatuan hmun a pan to dona mi fel ani boka akal na tur po a phurom tak zet sem tharau chu moli chuan muthein a top nan in thlahlel takin anin chuka wana sem tharau chuan a hmangai moli chu ngak turin akal san ta ani kan bul hnai mi te hi kan chena thlen tu min tina tu le kan nun ti chetu an ni thin min hnai ngai lo tu ten min tin na ngai lo ve bible a po kan mu thina misual te chu atira o om angin lang thin ma se an top na a o om lo thin e ma wangin fel ram tra mi pui chan ai hlep ruwa an hau sak rep nuwa piang thar ta te ero an van nei mel bik riawin in reve em